mihring nun ti boy tu le ti har sa tu lian tak chu chhungril nat na hi ni a eng wangin nge chhungril hian at vong thin kan ti chuan kan ni tin nu na du le be sei kan nei thina kan du zong le kan be sei anga thila thin lo hian hriat thiam a har thina ni natna tlak chamna hrisel lo na le re theina te nu pakhat chuan pastor ne na pastor ke ni Christian Chhungkua in ti ve hi kan va hlim lo te lul em natna le har sat na ten min tla ka renga kanin chunga hian lom na tur wang hian ka hre thin a ha thla ka ni tina soi ni a pastor ngoi wanga a rei lo te hnuar ron tong chuak le a amita pate Chhungkua hian hlim mele sin nu pakhat chuan amita pate Chhungkua te dai chu vamak ve atia pastor chuan Christian Chhungkua hi hlim lawa te chi ani lawa ring lo mi te zinga hian ke ni aya hrisel le hausa lim tak takan tam lutu Krista wanga lungai le tor cha nga om pawa Christian Chhungkua te na chu Kraws Kawng an kalem ti ani zoke ti in lo chang ani ni he pastor hian a soidik chi ani tunlai khowela mitam tak chon har sat na to lo ngot emo nei nun na ringot hi pathian mal som ton na ni inan nga ya nima sela hei hi solbum na lian takani kan ti theyang kan zoram hi thirila sum mangai lain kan rin na a e china sa ema pathian ramri kham zon khuma hausak mai po kan hre talo hle ni inalang re thei a jon hausak chu hlute meu mai ama ero chu lalpa thu pensan na man ero him lo hul huwa lani ring tu chu are thei turani kan ti na ni lova ring tu chu dik takina hausangam turani kan ti na ni jok kan rin na hi engemaw thil hmangin po pen ani na sa ema fello takadin chua po shelo kan ni ta khial hi alang lo roma pathian phasan chu poi ti lo na aliana alang thei chin athiang hlim pot chon kan du tok tamaim ni mi hausa ten mere theite chan ai sial pengin an poisa boma an kholu tir hoka rui hlo a hongwa ngua lalpa hne na hong le ro kan tam lo hle emati turani thalai te jinga 6 man kholo na te roi hlo ti chak na te nun kong sual dai chak na te a hluar ema ngun taka ngai to chuan kan ram hi a ve emani tunlai khovel sual na sang ina min chi mek lai hian hei ro kan hriat reng a poimo Christian Chhungkua te na chu Kraws Kawng an kalem ti hi ni a an nom sak lawa te tur ani lawang nawa khan longa tuk zo khan lalpan phal chin chi longa khan na laluta chutiang in Christian Chhungkua po lalpa phal chin chi lak lu na mun turani rui hlo sumthiang hlim lo le ko mo bol chin na te heng zinga a enga mober po hi kanin chunga kan lalut fo ani chuan Christian Chhungkua te funga tang chuan kan tla hlau don ti na ni chumiom zia chu mimal point lalpa lom zong kan tin don lo ti na ni a kan tun lai khowela hian Chhungkua in rel bol na tha le in enkol na tha kan ma mo tak zeta thingtlang mun kil khor ber thleng po a tun lai sual na in min fan chua to wangin rui hlo le thil thalo dang la ka Chhungkua him na ngai poimo atul tak zet ome Christian Chhungkua chuan uire na thinlung alu thiang lawa amai ro chu tun lai khowela chan patam tak chu kopui nei reng si in ma ni kopui te mu lawa veru an nei thina chutiang bokin nu then khat te po chutiang chu kan din hmun ani awangin lalpa lama Chhungkua din hmun so nge a inzirti na thatak ne na ma kan lak apoimo ema thinlung tharpua lalpa ngai athiang hlim chau kanin chunga senglu kan phal chuan chuwang ringot po chuan pathian ti damna Chhungkua in kan changdon alo ni a ring tu te chu he khovel thilain hambui ral mai tur kan ni lawa nakina engtiang angin nge lali suwa ma kan landon ti hi ngai to thlen fo atulani kan channel lo chim tu zong te point ke ni Chhungkua hian chu Kraws Kawng chu kan zo em ti hi loin chut let pa zel bokila chuan har sat na le mong an na te kan lo tok ta dewani point chung zong te chu pathian ni naminam pui lo wang emo pathian thu kan oi lo wanga thleng ani lo ani ti ro hriaila har sat na le mong an na kar tang te hian pathian mel amoi zual thina chumi ni wang chun chu kong chu lo har sa deu ani emo kham le suar pal tlang ngai har sat na le mong an na tam tak to na tur mun po ni sela rin om le chel takin chu cross chu pu zelila khovel hi eng tiang point loin her dang lam sela
lalpa lam trăng mi kan ni tlat ngam hi apoi mo em ani ngole tuntum kan video tan chuan khati chin kha kan soi tur chin ni sela kan channel melo chim sak tu zong te lalpa mal som na chang turin du sak na kan hlan tak meu chawa mi tam jokin kan channel hian lo chim ve theina turata na kan channel he melo support tlat turin le mai tha ve turata na kan du te ne na milo share sak turin kan hanin som ngal bo kan ni Harsana doglo Chhungkua tu nghe om le đi inka chod vela Abraham Davida pui thia melia de meu bokha Chhungkua lalpa chen mun na po har sa na tok lo tu chung nghe o ma se lung ai mi tui kara po Chhungkua cha bei se yi ni tin mai cha mit lo vi ma se he khove se tan la nar ma hiani mi tui luang phong chi lalpa kan ngai em che oh Christian Chhungkua lalpa che